Kan video hmasa lamah kha ṭek lung chanchin leh a thlalak vel kha kan han tarlang a, kha ṭek lung kha a neitute hianin an zawn vang hrim hrim a, hmuh an ni lo va, an hnathawhnaah huan an tihfaina an chhar an hmuh a ni a, kha ṭek lung kha kan han post a, ṭek lung hi eng nge a nih a, engtiang atanga rawn insiam nge? Engtia Mizoram leilung a lo awm mai nge tih te hriat a chak awm em em a, mi tam takin hre tak tak lo zir chiang an awm a, khangah khan kan video siam hmasakah khanin comment na lamah hre tak takin a rawn sawi a, khang te kha trek lung a nihna kan hriat duh avangin kan rawn chhiar chhuak dawn a ni. Tin, a man zatah kha nuai zanga, nuai sawnga, nuai za te pawh kan rawn ti a, Khang kha mi tam takin a min hrilh dan a ni a, tunah hianin ṭek lung hi kan zuar lam a ni lo a, a hlutna leh engtianga teh tur nge tih te, diamond a ni ngei em tih te pawh hriatchian kan duh vanga post siam mai kan ni a, a test dan te pawh kan hre tawh a, kan han test a, eh mi thiam zawk ten engtin nge an sawi dan tih te kan rawn chhiar chhuak dawn a ni. Ta tang chuan ṭek lung hi hmanlai kan pi leh pu te Lo siam, lunghriam hma hun laia an lo siam, an lo rawh chan nge ni ang a, ṭek lung tak tak tih te pawh hi lo ngaichang ila ṭha awm e. Lunghriam hun lai Stone Age period ah khan Mizoram hian luahtu a neih ngei a ni ang tih a lanna a ni ve tlat. Ṭek lung hian a pawnga takin lung a rawn siam ringawt thei lo ang, electric current rawn chhuk a ni miau a, lung chang tak leh hriam tak Pi pu ten an hmuh khan ṭek lung an ti ni maiin a lang zawk ti a, hetah hnuaiah hian i lehchhuahna lai leh ṭek tlakna in an vang khan ṭekin lung a siam a nih hmel loh. Zawng leh pawh nila i hmuh ka ring tawh kher lo. Stone Age hun laia an lung hriam hman historical tools hlu tak lai chhuakah in ngai hmiah zawk rawh a rawn ti a, i pawi a awihawm viau mai, ka lo ngaihdan ve tho a ni. Tin, helaia mi pakhatin a rawn comment hi a rawn comment sei khawp mai a. Rindan pakhatna, he a thil leh chhuah hi lunghriam hman hun Neolithic implement a ni thei zawk angem tih hi a ni. Mizoram hmun hrang hrangah hetiang lung hi 40 vel an lo lai hmu chhuak tawh a. Mizoram Museum ah pawh a awm bawk. Aizawl-ah te Tualte, Hnahthial, Mamit leh dangte State thenawm Tripura, Zampui, Tlangdungah te an lo hmu tawh. Burma, Assam ram hrang hrangah te pawh an hmu chhuak nual tawh. I lehchhuah ang lung thing ze nei kha thing atanga fossil lo insiam kum tam tak hnua lung chang taka lo chang ta ang kha a nih zawk hmel. A tlangpuiin dap a nei deuh. Nawmam leh hriam, nawmam leh hriam tira, nawmam leh hriam tira siam a ni ber. A bikin lunghriam hun thar hmanrua ngaih a ni a, a hun hi BC 2000 vel a ti a. Mithiamte'n an chhui chhuah dan chuan South East Asia-a lunghriam hun thar New Stone Age or Neolithic hi kum BC 2000 vel niin an hria a, B Lalthangliana Mizo chanchin Mizo chanchin ziaktu Bilal Thangliana lehkhabu a awm ni awm tak a ni. A rawn comment sei khawp mai a, a bengvar thlak khawp mai. Rindan pahnihna, Ṭekin lung a den ve thungin lung pangngai chauh a den a, kang emaw a den chhiatna zia a den chhiatna zia a awm a nih chuan a hlutna chu scientific emaw sentimental emaw a ni ber a, sum lam a ni lo. Chutiang lungte chu thil makah emaw thil hlui hlu anga ngaih theih a ni a, museum vela dah that atana tha ber ang. Pathumna, Thu dik lo leh mipui rinna hnam thenkhatah chuan chekin lung a den hian thil tih theihna emaw venhimna bik emaw a nei niin an ngai a, chu chuan thlarau lam emaw entirna lamah hlutna a pe thei a. Mahse, sum lama hlutna, sum lama hlutna a ni hauh lo. Kan khelh lai hi point number two a nih hmel. Ka theih ang tawkin ka lo ka lo leh sak che u a, ai ka zawh atanga ka rawn chhawp chhuah a ni e, a ti. AI zawhna mi kha a ni. Heta mi ve thung hi chuan ṭekin lung a den aṭanga ṭek lung insiam hi Fulgurite an ti tlangpui a, vaivut lei pawn lang emaw lung aṭanga insiam a ni a, ṭek current a pai ṭhin. Chu lung chu a hlu thei a, mahse lung chu eng ang chiah nge a nih leh A insiam that dan a zir te, a len dan a zir te a ni. Fulgurite dik tak, lightning glass, ṭek lung darthlalang pian hmang ang a insiam dan, ṭek in vaivut emaw lei chung lang chirh a rawn deng a, lei silica chu glassy tube darthlalang leh darthlalang keh them shape emaw ah a siam thin. Hlutna a hlutna a tihna a ni ang. Ni e, a bik takin Fulgurite chu a lian a, vawn vawn that chi a ni a, vawn that a ni a, a pianzia a that viau chuan a man hi a lian leh a quality a zirin cheng sangkhat zanga atanga cheng sing nuaih thleng a ni thei a ti a ni. Hetah ve thungi chuan a power a zo tawh a nih kha te an rawn ti a. Hetah chuan pakhatah chuan fa lung pawh darthlalang te chu a zai theih zei a tia zai tih tur a ni. Fa lung pawn fa lung pawn darthlalang te chu a zai thei e a rawn ti bawk a ni. Umm, kan chhiar zel ang. Google ve mai ula, a size hrang hrang a awm kha. Neolithic stone a nia, a to berah si hnih khat vel chuan a hralh theih. Come on, use your brain, Google lens. Beiseina insiam vak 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 hi a tha lo a nia. Ṭek hian lung a nei lo a, current chak tak a ni a, lei khawi hmunah pawh Neolithic stone awmna kha a zuk den a zuk den fuh a zuk deng fuh ṭhin. Stone ah khan current man theihna sang tak a awm a, a neitupa a khawngaihthlak awm 20 50 za aw nuai 20 nuai 50 nuai za nei turah a inngai ve thei dawn a ni si lo a. Neolithic stone a hmasa lama a rawn sawi chungchang bawk kha a ni a, helaiah pawh hianin mahse hepa hi chuanin Google hi mi rawn suggest ber niin a hriat a, mahse ani pawh hi Neolithic stone chungchang bawk kha a rawn sawi nawn leh niin ngai ta ila tha awm e. Vansang lawn thin astronaut ho ek rawn ta thla a ni a, a rawn tlakna a san em avangin boruak nekna a nasa a, lei a rawn thlen hmain boruakah a lo sakhat, solid, ta thin a ni. Boruak nek boruak nek nasa lutuk avangin thil chang khauh takah a rawn insiam ta thin a ni. Hetah hian Source by Mizoram Astronaut and Scientist and Nuclear Professor a rawn ti a. Address Space, Leihnuai Thuah Thip, Phone Number, 1551 a pui khawp mai. Hei chu uang deuh pahin a rawn comment a nih dawn hi. Umm, chhiar zel ang. A lei duh tur in la hmu fu lo a nih chu. A pawimawhna hre pha chinin hmu se, a leina nei lo mah se lei duh chu a hre ngei ang. Science lam zir mite tan a pawimawh leh zual ang. Bawm siam nan te a lo tha hle mai thei asin. Hmum suma hman chi a ni si lo, a rawn ti a. Hmum suma hman chi chu ni hauh lo ang. Tin a hnuaiah hian space atanga rawn tla te pawh a ni maithei a, a hlu viau maithei, a hlu lo maithei bawk a rawn ti a ni. Comment tu thenkhat hi chu fiamthu te uang tak tak te pawhin an rawn comment a, amaherawhchu chu mi thenkhat hi chu serious tak tak te dik hmel deuh deuh te a pawmawm tak tak te pawhin an rawn comment a ni. Tin kan chhiar zel ang. Lung pangngai hriam deuh pawn tianga pan glass te chu a zai thei alawm a rawn ti a. Tin a hnuaiah hian Ṭek lung hian diamond a siam thei lo hrim hrim. Crystal chi khat zawk a ni. Seasmon insiam tur chuan kum tam tak a ngai emaw laboratory-a mithiam ten an siamin khatiang ang kha chu 20 dollars in lei tur a tam mai a rawn ti a. Darthlalang zai theihna lung hrim hrim hi chu a tam alawm te pawh a rawn ti bawk a ni. A pawmawm viau mai. Darthlalang katna dawran zawrh hi cheng za lek te a ni bawk si a, diamond a tel ve tho tihna a ni. Chuan, darthlalang chhah hi a zai ve thei em? Lunghlu incheina atana hman ho hian darthlalang a zai theih pawh ka hre lo. Lunghlu na zawng hian darthlalang hi a zai thei tihna nge? Chiang deuhin min lo hrilh ve teh u. Hei hi Kei chuan ka chhang thei lo a, a zawhna hi a hria kan awm chuan kawmna lamah rawn sawi ni sela a lawmawm ngawt ang. Helai a rawn comment tu hi chuan a rawn comment sei khawp mai a, mahse kan chhiar chhuak tho ang. Diamond chu a nih ka ring lo a, Diamond hi Pathian thil siam zingah mahnia eng pe chhuak thei tlem te zinga mi a ni a, thimah han dal a, a eng thei reng em? Tin, trek lung kan tih hi hnampui zawk te chuan online ah te an zuar chhuak a, India pawisa chuan cheng sanghnih atanga sangruk inkar te a ni hlawm. An lo zuar thin tih pawh hi ka lo hre lo a, he pain a rawn sawi atang hianin kei pawn ka hre ve chauh a ni. Lawmawm khawp mai. Trek in lumna trek in lumna nasa tak a ken tel eh Celsius degree 30 atanga Fahrenheit 5 velin thil a zuk denna velah thil sakhat eng emaw chu a zuk siam tui thin a, chumi atang chuan thil sakhat chang tak mai a siam chhuak thin a ni. Power neihna chhan tur a awm lo a rawn ti a. Diamond hi darthlalang cut nan an hman thin avangin Darthlalang, darthlalang zai zei hi an ti fo mai helai hianin zai tih tur a ni, ZAI zai tih tur a ni. Darthlalang zai thei apiang diamond tihna a ni lo. Darthlalang hi a chang a chan em avangin thir pawhin a zai thei lo a, mahse lung tam tak zai theitu a awm. Darthlalang zai thei lung erawh khawvelah lung chang ber ber te an ni. Mi thusawi zawng zawng hi awi vek loh tur. Ka sawi pawh hi awi rawh u ka ti kher lo a, mahse tunlaiah khawvel a changkang tawh a, engkim internet ah kan hmuhin kan hre thei vek tawh. Hnampui hnampui tawng tlem thiam hnampui tawng tlem thiam chuan internet velah han en chiang teh u, a vang hle ang tih chu a rinawm. Mahse thil man to leh power thil tih theihna nei tih vel kha chu inbumna mai a ni. Awk ei ang lek kha a ni. Hausa thut tute emaw phuahchawpah ka ngai a rawn ti a, a awihawm ang reng khawp mai a. Amaherawh chu helaia a rawn sawi eh degree Celsius leh Fahrenheit ang zawnga rawn teh hi hei chu ka lo la hre hauh lo mai. Darthlalang a cut theih chuan diamond a tel tihna tih vel hi tunge maw lo hrilh reng reng che le? Hei hi darthlalang a cut thei tih hi mi min hrilh a ni lo a, a chhar hmasa ten eh mi advice na atanga cut chhin tura an tih a ni ang chu. Kan hre chiang chiah bik lo va, kha kha video velah an cut lai kan hmuh vangin kan han ti ve chhin mai chauh a ni. Heng lai kan hmuh phak ho ah hian diamond an hmang meuh lo. Tungsten carbide vel an hmang. A bik taka siam cut nan chuan diamond tip te chu an lo tel ve zauh zawk. Hmanna vak a awm lo. A man a to lutuk, a ngam huai an ngam huai lutuk rawn tih chu an awm ang. A hralhna tur hria erawh an awm lo ang. Hei a dik hmel khawp mai a. A hralhna hria em em hi tunah hian sawi Ka la hre lo va, video rawn siamtute pawh hianin an hralh tih thawm vel hi pawh hi hriat tur a la awm lo khawp mai. Kan ram chhuahnaah hian lunghlu leh rangkachak hi ka zawng ru ve thin a, kham kar lung keh kak karah te, lui dungah te, mahse tun thlengin ka la hmu lo, an ti a. Trek lung kher lo pawh lunghlu rangkachak tih vel te pawh Mizoramah hian zawng tam tak an lo awm thin a. Mahse hei tun thleng kan la hmu lo anih dawn hi, he pa pawhin la hmu lo anih dawn hi. Ngil takin a tih tak khi a ngil lo anih khi te an rawn ti a, ah khilai khianin kan zaina khi a hmasa ah chuan kan tih lan loh ah khanin ngil takin a zai thei a, kan ulhriak thei bawk a, ah dawt leh a kan tih lan ah khian a lo ngil chiah lo a ni. Darthlalang cut nan ringawt chuan a hauhawm e, a dik ve reng. Kan sawi ve mai mai ange, Jam's Lightning Stone Black, Lightning Stone, Diamond Light Lightning Stone Ball leh Light Catcher Tool Light Catcher Tool Stone te pawh 2000 K lek lek a ni a, a vangin expensive viau a, khatiang colour leh sparkle nei lo phei chu tuman an hralh ngai lo a rawn ti a. He rawn comment tupa hi Mizoramah pawh mi lar eh mi ten kan hriat deuh vek pa kha a ni a, a hming chu kan sawi lang lo mai nga. A thil rawn sawi hi a awihawm viau mai a, hengte pawh hi la chhui chian zel. a chak awm khawp mai. Miten ṭek lung hi engtin nge an sawi tih hi video in kan han siam a, episode one leh two in kan then dawn a, khati zawng kha episode one atan chuan ni hrih ni rih mai se la, episode two ah min lo ngaichang vek dawn nia.